The Mafia King Chapter 13 Ziaktu Mawitei Bawitlung Alexandra ka nghawnga rawn riak chawt tu avang chuan inring hman loin ka rak that a. Brian eng thil nge i tih tiin thawk harsa ti zet chuan ka en bawk. Kha pa kha i mutpui leh vel a maw? Nang hian min bum a ni a rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk. Min ring rawh Brian, ka inturah damdawi an pawlh a. Nangmah in min ko a ni lawm ni? Ka tih chuan mi mi rehna chu thlah in rum zet hian min en a. Ka rawn tir hauh lo a tih chuan thawk la ham ham in i awih loh chuan ka secretary kan zawt dawn a nia. Chuan khatianga min riak mai kha ka lawm vak lo a nia ti a chhuahsan ka tum chu min pawt let leh lawp mai. Hre rawh nang hian min bum i tum a nih chuan ka ti chhe vek ang che a tih chuan ka sa ve phat mai. Bum duh che ni ila ka hnaih lo ang che, min thlah nghal rawh. Hetianga i awm reng hi ka kham tawh, ka thusawi i awih duh lo a nih chuan sawi tur ka nei lo tiin chhuahsan ka tum a. Min bawh bet chuan min khawih a tum ta mai, duh loh chuan ka tal nghal vak vak a. Kha pa khawih che pawh kha i duh tho a ni lawm ni? Engvanga ka khawih che duh lo nge i nih? ti hrawkin ka kawr chu pawh thler tumin chet a la a. Ka dang ve chang chang bawk, hetiang mihring hi a lo ni ang tih ka ring pha lo, ka lo ring sual der a ni. Mipa tha lo hlir hi ngatinge ka tawn bik mai le? Brian, min thlah nghal rawh. Ka pu a lawm hauh lovang tiin ka nam tawk tawk a, ka thusawi ngai pawimawh duh hauh lo hian ka nghawng velah chuan a fawp ruai bawk. Ka hlauthawng tak zet tawh, thawk leh khatah ka lak atang chuan an rawn pawt sawn lawp a. Luciano thinrim hmel chu ka hmu nghal zat. Brian hmaiah chuan a hnek sawk sawk a, thinrimin a rum nghut nghut bawk. Brian hmai vel chu a thi phung tawh, khawih let ve tum mahse Luciano ang mafia pawl hotu ni pha chu a tan hneh ngaihna a awm lo. Duh tawk rawh i that mai dawn tiin ka va pawt chhawn a, a thlah ve mai bawk. Vawi khat mah ka nupui hmaah hian in lan leh tawh suh ang che tiin Brian rawn tho chhuak chu a melh run a, Nupui a? Hah, duh lo a i kalsan leh a fa hial pawh thah sak tu i nih kha, ka sawi sual em ni? Nang tual thah hmang nen hian kan la inhmachhawn leh khawp ang tiin a chhuak zui a. Luciano beng Luciano bek Pawng tawlh tawlh chu ka hmu chiang hle. Hrep tak chuan a duh chu ti rawh se, min hneh emaw chu tiin ka lamah chuan a rawn inher a. Kei aia i thlan mipa chu a tha bawk maw? Ngeiawm zeta a rawn tih chuan ka nui hak a. Ka fa thata ka thisen la nghal theitu ai chuan tha e, ka tih ve ngawt chuan a hmel chu a danglam zawk mai. Alexandra inbiak kan ngai ania a rawn tih chuan ka dar san akin ka inhersan a. Enge i sawi duh chu inbiakna tur kan neih awm ka va hre lo ve Mister King min lo chhuahsan tawh ta che tiin laptop chu ka ban a. Ka ban a rawn hmer a, a lama min pawt let leh lawpin min kai chhuak dawr dawr a. Kan hnathawk ten min lo en ha chu ngai pawimawh lo hle tih a hriat. Min thlah rawh, ka hua che tih hi i hre lo em ni? Min thlah nghal rawh tiin a kutah chuan ka chum sak vak vak a. Pawn kan thlen ruala a din chawt avang chuan en zawkin Hma lam melh chuan a ding ngawi reng a, a enna lam ka en chu ka inhum ruh nghal nghek. Raipuar lian tawh tak a pasal in duat zeta ei tur a lo barh pak pak chu a en reng chu niin ka naute ka ngaihtuah chhuak leh nghal. Alexandra, sawtiang chuan kan naute kha la dam sela chuan i pum a puar ve tawh tur, ka thiam loh vek a ni. Lo hria ila chuan tunah te hian sawmi te ang chiah sawn kan awm ve awm si a, inthiam lohna a khat chunga a rawn tih chuan mak ka ti zawk. Tun hi a inthiam loh hmel ka hmuh vawi khatna a ni. I ti lo ang, nang ang mi nun rawng lutuk hian sawtianga nupui te ngaihsakna leh duatna saw i nei ve lo. Hun kal tawh chu sawi duh suh, a siam that theih tawh hek loh. I bialnu avangin ka fa ka chan a, min rawn tibuai reng lo hian awm tawh teh ti hlakin a mi chelh behna ata chu awmsawn ka tum a, mahse min chelh nghet lutuk tlat. Ka thiam loh tih ka hai lo, siam that ka tum mek reng a nih hi. Chuvang chuan khawngaihin lo hel tlat lo teh, ka na ve tho asin. Ka inthiam lohin hrehawm ka ti ve tho. Mahsela engtiang pawhin inchhir mah ila, kan naute kha a rawn kir tawh dawn chuang si lo tiin a car ah chuan min thut luh tir a. Engmah sawi tawh bik lo chuan a ti ang angin ka awm ve tawp ringawt. A driver chu kalna tur hrilhin ka kutah chuan a rawn chelh leh a, laksawn ka tum lahin a hmer nghet a hmer nghet zual sauh bawk si nen ka kutna chuan min chet that tir ngam ta vak lo va, a hmel chu ka en vang vang a, a hmel chu a tha mawle, a pa em em bawk. Tun thlengin hmeichhe tam takin a mit lak tuma an beih hnasat zia an chhuah chuai chuai hi ka hmuh hmaih bik lo. Mahse min tina tu a ni tlat si, chutia ka lo en reng chu min rawn en ve thutin. A mitmeng pawl ram vawi tam ka lo tui ral tawhna ngei chuan hmun dang en miah lo hian min en ve reng a. A mitmeng sexy nalh leh lutuk mawlh. Sorry ka inchhiar tha leh lawk. A mitmeng nalh leh sexy lutuk mawlh pawh hian mi a hip chiang alawm. Ka ngaihtuahna chu duh loin mit la sawn hmasa ah chuan ka chang leh ta nge nge a. A nui ri chu hre mah ila en leh ka tum tawh lo. Ka hmel hi chu tha an tiin an thlir reng fo asin. A rawn tih chuan tuk ṭawlh mai ka duh. Nang ai hmel tha pawh an tam alawm ti ve hmakin ka kut chu ka la sawn a, chu veleh a lamah min pawt hnaiin a awmah chuan ka lu chu a pawt bei a. Ti hian awm ang Alexandra, ka ngai tawh lutuk che asin. Min hua tih ka hria, mahse ka hmangaih che tih hi ringhlel hauh suh. Larsen fapa hi hnaih tawh lo la ka duh bawk. I tan a tha lo, a rawn tih chuan ka sa ve phat mai. Nangin Daisy i hnaih theih laiin keiin mipa dang ka hnaih chu i hmu thei leh si lo a maw? Inthen ka duh ka tih tawh kha. Ka tih chuan a thaw ve ta hawk a. Daisy sawi ziah suh, tin media lamin kan inkar a chhia tih an hriat chuan nimina thil thleng nen khan nangmah zawk i mualpho dawn tih hria ang che. Kan la inthen lo kha Brian-a kha i hnaih a nih chuan mipuiin a ni lo loin an ngai dawn che tih hre Hrethiam rual i nih ka ring. In company in a tuar ngei bawk ang, chu chu i duh em ni? A rawn ti dam dup a. Nang neih chu ka duh phah chuang lo, inthen ka duh ka tih chu ka ti leh chu a ning ta deuh nge? Min kuai dakin ka hmuiah chuan a rawn fawp nawk nawk a. A thinrimna chu keimah ah a leih vua emaw tih turin min dim lo leh nghal. Ka mawngah chuan ṭham tawn tawnin ka chumna te chu a ngai pawimawh duh hauh lo leh nghal a. Min thlah rual chuan ka peng thuai a, min khawih tawh hlek suh, tenawm pa ka ten hluah hluah che tiin ka an khum tawn tawn a. A that chu i phuba chu ka bulah cheng a that chu i phuba chu ka bula cheng chung ngeiin i la dawn a nia. Ralkhat atanga lak chu a hau tlat Alexandra kei pawhin ka mi huat chu hmun leh hmun leh hmunah ka chin fel pui mai thin. Vawiin atang hian ka bulah i cheng khawp ang tiin ka kawngah chuan a vuan bet run a. Chhang duh tawh lo chuan a in kawtah kan din rualin chhuak vatin kawngpui lam pan chuan ka tlan a. Mahse ka tlan thui hman lo, ka hnung lam atangin min rawn chawi lawp rualin a kauah chuan min pu nghal nawlh a. Min thlah nghal rawh, ka pu in i chet dan hi a hriat veih chuan a ngawi mai mai dawn hauh lo ania ka tih chuan a nui huk a. I pu phalna ngeia hruai haw che ka ni tlat, a company hma hun a ngaihtuah chuan a tih tur awm reng a ni. Kei chuan ka bula chen tir che hi a ni ka duh ber tiin maid ho in chibai an lo buk chu melhin in pi ngainat zawng in hriat kha lo siam rawh u tiin room lam pan chuan min kalpui pawk pawk a. Ka ngei bawk si chuan a hnungah ka chum sak dawt dawt ringawt. Ka pu chuan engvanga lo rem ti nge a ni ang? Ka biak ngei a ngai a ni. Khumah chuan min delhtu in ka hmuiah chuan a rawn fawk nghal hmiah a. Ka tawng tum pawh ka tawp hmak bawk. Ka hmui chu chip lui tlatin a awmah chuan ka nam dat dat a. Mahse, min fawp duh thawh thawh zel thung. Ka ngaihtuahna chu buaiin fawh let chakna chuan min tur ut ut a. Insum tumin ka insang mar tlat thung. Ka tlawm thei lo ti mah ila ka hmangaihin min khawih miau si a. Ka danglam hneh lutuk tlat. Tawp teh, Luciano, ka thusawi chu ngai pawimawh loin min fawp lui ngar ngar a. Alexandra, ka thei lo, ka mamawh lutuk che, a mitmeng chuan min melh a. A mit atanga mittui luang ka hmuh chuan ka ham haih lek lek a ni. Ka tihpalh, min ngaidam rawh aw, ka tihpalh a ni. Ka hmangaih tak zet che. Kan naute kha a awm tih hria ila chuan maw ka that duh bik hauh lo asin a rawn ti tham thuak a. A hmel inseh ruh tawlh tawlh nen chuan insum a tum ve hle tih ka hre thei. Ni lo, min hmangaih lo, kei chu Daisy aiawh tu mai ka nih kha Luciano. Nau ka chhiat tih hre rengin kha Daisy thisen mamawh vang ngawtin ka thisen i la zui a. Khatiang kha min hmangaihtu in ka chungah a ti thei dawn em ni? Kha nu a lo lang a, kan chawlh hman tur pawh thulin ka kal chakna ber kan thleng ta cheng a min haw pui a nih kha. Ka duh chuan keimah pawhin ka kal thei mahse ka tleirawl atangin suangtuahna ka nei thin a, chu ka suangtuahna ah chuan ka mipa hmangaih tak nen kal dun ila tiin mahse nang chuan min hnar a ni tiin ka phun sap a. Thawh tumin ka bei leh nghal zat, ni lo ka thian tha ber a nihna ang bakin ka en lo asin Alexandra min ring rawh, nang bak hmeichhe hmangaih ka nei lo, kha hmuna kan awm khan Ka nu in a thih tep thu min rawn hrilh vang a ni. Kan kal leh thei alawm kan pahnihin bul tan leh ang aw. Ka kutah chuan vuanin ka pawm theih nan chuan eng pawh a tih duh dawn tih ka hria. Ka lu thing nawk nawkin ka mittui tla tur chu ka hru zauh a. Aih, khani min letpui ni khan ka nau pai thu ka hrilh che ka tum a. Mahse ngaithla hman loin kha nu tan min let puiin kan naute kha i that zui a nih kha. Ka ngaidam thei lo che a ni Luciano, ka hmangaih che. Mahse ka ngaidam duh lo che tiin ka tap chhuak hawm hawm a. A awmah min kuah betin keiin ka chum vak vak bawk. Hlim taka ka naute chungchang sawi ka tum lai te, awlsam tak leh mit khap kar leka ka chan nghal si lai te chu rawn langin ka insut hlawp hlawp a. Tunah min ngaidam nghal turin ka phut lo che. Mahse Alexandra hun min pe leh rawh, vawi khat chiah min rin leh theih nan chance min pe rawh. Ka kalsan leh tawh hauh lo vang che tiin ka hmuiah bawk chuan a rawn fawp leh a. Mittui luang ngiai ngiai chuan ka fawp let ve bawk. Ni e. Ka tum tal aniang chu. Mahse, tuna sawi erawh ka tum hauh lo thung. Ka en thla anga a awmdana zirin ka rilru ka siam chauh tawh ang. A hma anga ka tihsual leh loh nan fimkhur taka kal ka duh tawh a ni. Kan inthlah rualin thaw ham ham hian ka sam chu a tuai zauh a. Ka pu chu ka be duh ka tih chuan a aw ve mai bawk a. Ka pu ka biak chuan kan company tan a nih bakah Luciano chiahin min venhim theih thu a sawi chuan ka bo viau. Tu lak atangin nge ven ka ngaih ang? Luciano chu ka melh zawk a, ka phone chu min lak sakin, Aw ka pu, i tunu hian min ring hlel chauh a, ka rawn biak tir che a nih kha. Min ring rawh, ka veng him em em ang tiin phone chu a dah zui a. Tu lak atangin nge ven him ka ngaih a ti hlakin ka melh kar a. I la hre mai ang tih zawngin min chhang a nih chu. He mihring pa aia huat awm hi an awm leh dawn em ni? Thawh chhuah sanin pawn lam chu ka pan san daih a. Maid ho lo che mawlh mawlh bulah chuan va kalin fridge a bawng hnute chu la chhuakin ka in nghal khalh khalh a. Ka bula rawn kal ve zel chu ning zeta enin ka kalna apiangah rawn kal suh ti hlakin ka kal sawn leh daih a. Min la zui zel tho. A luhlul chi engtia han tih vak chi pawh a ni lo. Thu a awih ngai hek lo. My wife, min nghak ve la. Ka hnunga kal chung chuan a rawn ti dut dut a. Ding chatin a lamah chuan inherin ka melh nghek a. Kal bo rawh ka ti deuh tuar bawk. Lu thing ngut ngutin min zui leh tho. Tlawh thluk tawp mai ka duh tawh, ngeiawm ropui si. Phul bulah chuan ding chatin ka inher a, ka hnung chet a a rawn ding chu pawt thutin ka nam thla nghal thuai mai. Chhunzawm leh tur.